Lau lam ni lau se thil mak deuh mai kan soi ve tiang akum tak chu ka hre chiang to lova sang ni pathum kum bor vel kha niin ka hreta kan veng sialsuk le sala min kar sialsuk khom ha saber omna niya sang ni pathum kum ti to mayang walping road kong arun tlang do na khan vai na thok tur labor zali vel omna tur dar khaya chuan an lai zol ta chiam maya ro po tam lu tuk lo chu an lai chuak nuala kan middle school kan lai niya ro an lai chua chu phum thata lo chuan an lai hnan maya inte an han sa zawa vai engemaw zatin an lua nga la zan khat anin lua chunga khan palian pui mai lo lu ta vai mu hil to ho kha alon lo kwal thina an hlau thei khop maya aken niak te mu turina oma kan thian za howin kan vain veya fit khat le achan ve te hania a sei zong kha chutiang chu alo om chu maya makan ti khop mai khotlangin ti pui bera kan neya thil mak ve tak nin ka hriani thil mak dang le an veng ming chu soilo mai la thange a then chuan in hre tho mai thei tum khat chu an veng mei thai pitar dam lo chu awm dana dik lo deuh wangin damdaw in lama thenam te chuan da mai an rel hloma chutia ni dam lo ta chuan chung tenga nei box si lova damdaw in atunge min en ko lang heta ka mai hian a thani kadam le mayang teina hniala ma se an thenam pa chuan damdaw in da lu chu thaber ni na hria an da luya chu pitar khongai thak tak chu a thluak lampang vel lo niya be sei na nei lo viu ma se doctor te chuan thei top chuan an en kola chutiang chuan zandi lai chu om ve ta azan nga na chu tlailama chuan khuwa chu tur dewa ruwa chu atla deuh seng mai hetiang khom hian tardam lo rei to te hi an boral du thin an tia chu pitar na po chu arun zual ve deuh tlat mai zandar ko vela chuan nurse duty chu amu mai maya chuta chuan muldeuh ther thur vodeuh thlur mai hian arun zu tamai a hlau chu tre chuak tur maya a duty puite chuan enge ni ta an han ti chuan polam tuk vera an pitar dam no umpui thla chu awa mutamai ni chu an han chuaka dam lo uat vel an han en chu alo chat thlader to lo ni he pitar hi kan khuwa dam doina khodanga tanga an lo da niya hei hi kalo soi mai dei mai chuta an khuwa te han ril turin khual khuwa kilometer somnga pariat la e thuini sia chu pitar thita khan ain lo en kol turin atupa nei khama kha lo cha diam maya vok pakhada nei ve sia nei khama chuan api thi ti hrelo chuan khang hun lai chuan vok cho tur bal an la deng thina nei khama chuan bal chu adeng kau mai zan rei lam dar som pakhata pel tia chuan au tu nei tatlat mai le an ngai thla chianga api o ninge ya hriat khan nei kham tin voi thum lai mai chiang zetin aron aw tamaya nei khama hlau khor ta chu in chunga pi na chuan khuma tlan lon kaya ain lukhu ta api tharau la chuan nei kham kong min hon ro aron ti chen tamaya api tha chuan kong min hon do no mo ti pa chuan kong khar pui chu aron kal tlang tamaya nei khama na hlau reizaya ain zial chu aron the hong tamai a khabe chu an bal khum tamaya nei kham boite mang thawo ti pain tu bera chuna chuak tamaya atu jing mithi in sing satur bakal chuan nei khama thi chhongin anwa hmuwa an boi puina samaya ni thum nia aron hara ma se hlonai na khata nikat atong thailo lea aron harpa ngai ta athil mu api thlai na in lukhu lai aron kewa khaberu or nuang khopa abal khum tho soi tamaya nei khama chu asamte tlakol veka adam lawa thakhat nuwa aboral sui tamaya ni unaupa thla he thil hi kan thian pauin a thilton min hrilania chu karon soi chhong ve le don ani
mihring hming le khawming te hi chu tarlan vek hi ati chi lem lo wangin karon Thlahrang khel lo wanga chu ngai thatu te a hrethiam lo te no umpal takin kan Thlahrang masa ni e atong kamang hian kan ta le mai ange he thil hi kumsang ni pali kumtop lampanga kan thilton kha nia kan thilton hantila keile ka kalpui pa mai ba ka in lampanga po hian kan unaupa thla hi achena sarle maya mi sang-sangina anton tan te karon da chhong don ani heti lai hian ke chu champhaya lekha zira ka umlai nia kan khuwa hi Mizoram khochak lampang ramri dep taka khian kanum veya heti lai hian kan unaupa tuna chanchin karon soitur boral ta hi loba tin kumtop lampanga chuan an chung ko in an lo riak lut ani ome chuta an rialuna chuan lawan wana chuan mong lian lutuk lo ma se azar han thla ve ngai boxi chu alo oma chu nileng mai chuan azar chuan han thla ka tlai lampanga chuan azar chak lampang le tanga sang lutuk to lo lampang chu an thlak le don ani chumin han thlak le tur chu ache sual ta hlak maya an hnuaya chuan lung lian vak lo pher hlai ve de mai hi oma chuta chuan aring bil zong tak mai lo che sual lo ni ka po chhon lo bena hmuna hian alo boran ngal ma ya lo ni chu zual ko ten lo kala keini champhaya lekha zira om chu miran hril wanga kan tlan ho chho ve ta thuaya a mel chu mutla ka barpo la om lo wa thisen rim te chu ala thang deuh huam mai bok tunla yang hian mihring hanin son bol na hun tha te khala om hek lo le chutiang chuan thisen rim la nam rum chung chuan kan tlai war pui ve ta thak thowa atu choma dar som khada chuan arim chu alen tran deu wangin kanin hui liam tangut mai ani heta hian kanunaupa hian sikula cholto wang hian upui hi nei toa fa po kumthum mi vel pakhat chun nei ve toa afa pa hi keini po hian khuwa kanom chang hi chuan kanom ve na sa thin khop mai no pang dom le ano pante ta tanga tlei em mai tumtlang thadeu mai hi niya anu pui chu alano pang hle maya heti lai hian kumsom pariat pola thling kher om lo ve anu pui chu khongai thla khop maya ani hi apasal ti lo hi chu chungte hanbel vak tur hi nei lo wa afa sha viang renga apute ten anen kol sei liana chuta tang chuan kanunaupa ni na intonga hanin nei chhota po hi ni reng bokani han soi zelila ti chuan kanunaupa chu kan han voi liama keini po kanin lama riak bik lovin tlangwal tangte nen chuan kanunaupa te lampanga chuan kho harin riak tur chuan kanin pulu ta sang mai anin hi alian san lova chu bangin keini ho po chu input chhuale mai te chu kan tum de urum ruma ma se walu de te chuan tuma input chhuwa ngai lo ve chep deuh tak po khan muila poi hlei nem zantam kan riak don chuang lo wa han tia wang chuan keini chu tap chak bula paten hunna chu kan da sona chulai chu mut thei turin kan han bua sai nok noka chhuwa dung chu kalna cheng ol ti lo chu khat ne khop mai thalai taka lathi ni bok nen uitu po kanunaupa chunanga khop mai chumi zana chuan kan han mu chu chhun lampanga thlan kan lai chopa tin zana kan lo tlai war to bok nen tlangwal ho chu an lo chaw tlang ani yang kan muta tanga re lo wa chuan walu ten mutura hanin khap dai po ngai than lovin kan mu hil ngal tluar ni mai ka ria ke ro chu kamut mun ka son thut hian kamut thil mai thei thin lo wangin mu hil tamai lo chuan midang zong an mut re deuh thiap to apo chuan kalameng deuh kar maya kaunaupa chu ache sual laia aril ru om dan turte kan suang tu apuya aril ruang tur chu kan ngai tu apuya tin anupui fanau te chan turte po adon venge yanga theini se thi chu adu thlan na hani kher chu karing bik lo ma se khuanu ina kan chan tura ruat hi chu chiat na lampang thil po ni se kan pum pel the ni lo zia ti chiang tu po ani o me
kei po chu tianga kan mut reng ta ka chuan mut chuak chuan miron zem ta chi maya mut hil ka tum tana bangkil lama chuan kan in hera kabulamu ka thiampa po chu amu hil do ni ti hriat takin a thori suk to mai kei po mut hil ve thuai tum chuan kan in leta kan mai mi ching do na chuti lai tak chuan varanda ko unaupa tuna boral ta te an khum ponan hun chua chu choi kang tu anomani ti hriat tak mai hian pon varanda thingphel po kilbe san lem lo a phek ang anga an mut mai chunga chuan a in ngat bu ta loi mai le in te chu a nging deuh loi mai na hriata atluk mai lo nan khan nam hruin an phuar bet bok khan ka hresia mak chu ka ti khop maya kabulamu ka thiampa po chuan a lo hre ve nge ya tunge a aron ti hu mai ke chuan ka hrebik lo tuma pon an chuom po ka hresi lova ka tia karin dan tak chuan tuemo zungin ka hriat lo lai chuna lo chua kanga aron lut chuan thingphel kilbe lo chu aron rabbu kanga chumia chuan khumvel po chu choi ka nangin aron rita mai ni tura ka ngai ril ruani kei chu tu ma aron lutak mai silapa chuan ka thiampa chu kan ngok har leya tite iwo en chin teang izun te po chuak lo mi ka tia ka hlau hran lova inge thilthleng dan chu wain fia hrim ka du wangani an varanda lai hi chu athim rau khop maya ma se pon lampang ero chu thlaeng chuan a chuneng lo ngul maya kho hoi vel po anuama van boruak po athiang khop mai kan va chuaka khum chu atluk mai lo nana nam hruia an lo phuar chu alo la in phel ho lova ma se bulvela chuan tu ma reng chu tianga nga khum han choi kang thei tu ro mang chu mu turanom ho lo maya kan hoi kwal vio po chuan uemo han kalvel tu taknial chu hriat ka nei ho lo wani chu ti chuan engma po soizom to lem lo chuan ko chhak lampanga zunin turata nan ti buara anlo phui ve lem luama chuan kan han zunga kan zung zawa mutur chuan kan lut ve le mai bok heti lai hian kho harin kong khar hi thli atle hun lai te ni lem lo chuan kan kal ngai lem lo wa in riak chu kan tam bok ne han kala hon chen kha anin om bok don hrim kan mun na chuan kan mut huaya khua chu avot pe lam lek to boka in thol lum po chu a har khop mai kan thian dun chuan kan mu hi lova kan lameng deuh khar mai bok kan mut na lai hi tak chhak bul bangkil te mai ani ka ti to kha he lampang an bang hi da pania an dap ta la hi a hlui lampang to nia wang hian pon lampang chu dap ta ongkar rang chuan a mu thei nel nuala kamut na lai zon tak hi chu khuman hu na lampang kha ani lo hlau zo ka khum hu na lampang mi te po chu ran tho chuang lem lo ma se haramol chu anom ngei ka ringani kamut thil chuak chuan miron jam che tran tia chuan tuala chuan ui chu aron rum ta chhur mai le ke po chu ka har deuh sok maya bangong atang chuan ui chu va mu tumin kan bi nga la thleng hnuaiah chuan ka va mu tangi mai bok kauna pa te komchar chi ate an ui pui puang ano chom thin chem mai no bangpo se sha te mai an ti thin nge mai chu ano dingwa mai ma se enge ngorti hretum chuan asiar bel te chu kan mel kwal ton zoka a mai ro chu a hoi lampang kanin chuan engma reng ka mu bok si lo enge mole angur chhur le ka teril ruwa kamut munatang chuan a thom chu a hria chian thei khop maya enge mo chu mo nei ni ti hria de mai hian alangur chhur mai chuta in lampang chu aron pan nai de ni hian ka hria an kai tren thing leya in phum an kai trena thing tum an vuak ban chulaya chuan aron lon kaya varanda lampang chu aron ngor le ta chhur mai le ke chuna che zia chu makati khop maya mi hring kha ama kan mu dona kan lu lai khan lo lon be chu om se an thing phel da an ra bu riemo eng riemo tang chu hriat nge turania hianin varanda hi chuan thom nei lo kal thei chu zo te ba kanom karing kher lowani achan chu
kil nge pa ngai ni lo wang hian buk lo lai hi aum lo ti la kan soi sual om lo ve ma se ui chuan mu nei ni ti hriat deuh mai hian khuman hun na lampang chu angur le chhur thina thok le khata chutia abi phei duk lai khumam na lampanga akal phei deuh chut lai chuan ron hnot tu nom ni mai hian ka hria a per thlanul maya chuta chuan mihring hlim thlang deuh mai chhum dum ka ti don nge chhum chu ani chin ka hre box si lova mihring hlim thlang taksi chu boru ka chuan akang nul ni mai in ka ba hmuwa chu ui chuan about chu ui chuan about chiam maya ui dang po chu an lo tlan khom ve zela chu chhum chu thlanmual kong lampan chuan anum phei ta chu mai ani an thoma tang chuan thlanmual thleng chuan an va niin ka hria ma se ka tho chuak du ta lem lova ka unaupa thla chuan anu pui fanau te a chung ku ate aron tlo ve ni mai tura ka ngai ani hlolama po thok ran lova amboral dan kha sarthi ni bok nen keipo min thongin ka khongai khop maya hlolam panga khan keima chuna thok ran lovani anwa hi chuan tluang takin keipo kamu hi la atuk zinga chuan midang ho an tho ma bok nen mi thorwala chuan tho ve le thowanga ya in ka ho nuwa chuan reilo te kanu bula chuan mut kala du thu ka hrila zana ka mut that theilo thu te ka hril pa bok ria hmun ka son hian ka chung te hian kamu hil hlei theilowani tian hriat awang hian engtin milo hau bik lem lova chutiang chuan kamu chu kalo mutui khop maya chhundar somari ka chuan ka har ve le chawa ka chung te chuan khoharin lampanga na thongai don sia chuwang chuan vo in chu keini po khoharin lama kan leng pheyanga nangpo ueme ai hnetlang ve niang chu hanin phi faila mi pon chua khom tran toin kan ring thingput sak turan ti in ka hria atia khohar chung te thlan nga nia hian ueme te hian an chung kwa ti tur poimon nei te hi kan ti sak ho dial thina khohar chung te tan po a hlok thak thin khop mai ti chuan ni leng chuan thing kan puwa tlai lampanga chuan thingpu chau kani bok nen kan ho ve le a chuan kein puala kalu chuna deuh thu maya zan lampanga muthila hat le don sia ka tia in khel buai lem lovin kan khuma chuan kamuta tlak mai ani zana lo nia khoharina chuan kan han leng khom ma sa te phota leng khom bana chuan ka thiam pa chuan ambial nu rimpui tur min som ve mai sia chak lem lo hle mai la thian ten han ti chuan nial chi ni hek lo le ka han kalpui ve le ta po chu nia chutiang chuan zandar somari don tre pa chuan kan rena tur lama chuan kan ho ve le ta kan ho chu atam jok chu an mut na chuan alo mu fel der to maya an la chaw tlang te po niange ma se mu hil chu pahni thumba kan ni kher om lo ve keini po chu zunram te kan thiara kan mun na chu kan kai phara kan mu ve ta thuaya mut thilero a chuak lem lo khop mai chumi zana chuan kan ming rei tlang hlum khop maya zandar som le chan ve pe lang tia chuan walu chuan kan mu thil theilo point kan tong te kha iti zoi tlang deuh tuangu hei khohar chung te po an mu hil du tonge ati lang langa walu te han tong to hi chuan tu mai po hian kanoki hi asan po kan san ngam ngai to me ulawani chutia kan mu muthil chuakin miron zem tran tia chuan kota chuan mishing chapal hari hlok khoparon tlan che thom chu ka hreta bangong atang chon kan bi le thuaya keini ai nau deu tlan zawa chu bakleng hinaron tlan chia lo ni ani chu kai tena te chuan thom dim na chang poron hreto lova aron dailu report bor to maya amutna loin kai pharsa chuan ain thol thuaya ambula mu te chuan enga tinge tlana ivan man moi em ve a tunge ron che komchar te ui kol khana ron le chem ni an lo tia ani chuan engtin ma chang lova apuan chu ain del kil thlun maya amu kom chal mai bok ambula mi te ho chuan an lo nui maya tlangwal ve pui to si ui hlawa han tlan chiat te chuwa an lo tia ani chuan engtin ma chang to lem lo thung
chumi jana chuan keima chuan thil mak han ton hran pa ka nei ta lem lo wa atuk jing kho lo war chuan kan han thole sang sanga hetia kan han ria hian khohar chung te hian ti turan nei chuan khoharin ria khaw hian thing e ti te tui choi sakan ngai poin kan ti sak mai thina tui chu man khop cheng cheng ba ka lo ti an han soi chuan tui khur lampanga chuan an bal rin ruak tle ma zong chu kan keng pheya chuta chuan tan zo po chu kabula chuan rangkal phei ve a tlana nizan kha iwan man moim em ve a ui chuan ron tak tak chem ni ka ti chuan teulo maya ui bauri point shelowang amak lutuk khatia ka thiam pa te na kaleng ka thian pa kha riak lut ve tura ka ngai ania ma se ni chuan aria lu man don lo thu asoi le deuh thut sia chu wangin keimain tlai kho hnuah ka ron ho ve le ani tuna khohar in te in kot helai ka ron chuak thachi atia hian ka hnunga khan man mo deuh mai hian tuimo hi aron tlan thlok hlok ni mai in ka ria ka thiam pa kha ka kaliam hnuah khan aron kal ve lenga miran ni tura ka ngaya a koi lai alang thelo lai china chuan helai hi rom lai deuh tui khur kor kan ti thina nia chulaya chuan aron tlan thlok hlok ni mai in ka ria kongkoya chuan alolan hun ngakin kalo ding rana ma se thom chu abula changbok ka hria tanna changbok khan ron tlan thale hlok hlok maya chutiang hlir chuan voithum chutiang chuna ron oma kalet lengam to silowa konglaka khan karon to kang ti ka hlauzia chuwa tuna boral ta thla ba khi ni ka ring lo reng renga tia ke po chuan an thil soi chu ka oi sak khop mai zan lampanga khan thil mu ka lo nei to bok nen amai ro chu kan thian tha ten nia an chan chin kha mi hriata han puan dar chiam kha rem si lo chu wangin ka ngoi bo pui tamai mai zo kani tlan zo hi anopang ai hian apachang rawa heta po hian a thilton hi pangai lo viu ma se input chua ti vel kha atum reng reng chuang lo ariak tluan ve thak thawani hemi nuwa kan han ria le po hian thilmak em han ton kan nei zui talem lowa in riak te po kan input chua vek to nuwa hian anupoi hian thilmak tak tak lo tom thina ni ome zana anmu cho zan khat cho tholen hi anzar ngai lem lowa ma se an tu ber hi dar thalang om ve wangin puan hi an bang ve mai maya zana hian thlai en thina wangin mai takaron chun thina han tia keini po kan len lu tamna nia wangin kan hriat pui ve vek bok chutia tu ber puana an zar hli atlat zan tan tir lampanga an kal that thla bok chu zan rei an mu thil to hnuah hian ama hin aloin hong ringot zela mundanga thlia thoni point hria silo hian in chunga chuan thlibing chu aron tholu tan muti mai turin anu pui fanaute mut na khum vela chuan thli chu thode vuk mai thina ni ome anu pui hian a hlau khop maya kabula po asoi chuak nge ma se ke chuan tu ver chin khar thei hin mai ni lo mo kalo ti sak deuh tlata pasalte han lo em kha chu ka ngai thiam pui lo deuh wang ani pakhat bok zan khat dang le chu anu pui chu mu hil to a chutia amu thilai chuan afapa ambulamu reng chu aron trap tanga ngak mai le kumthum mi vel hani ve to khati to kha no pang tlei takania adam lo akhua sik bor po hian lom tu nei hi chuan ano pan chiat lai tak po khan anui war mai thina hetianga le kan deuh hnu apo hian atleina no pang du mani na chu are chuang reng lo kha ni ya chutianga anat po hriat silawa afa paron rap chuak tamai chu anu bui po chu aron har chuak ve zuk maya boite enga tinge ya atia trong zir ve tran to nia wang hian velu tuklo hian andu zong hi chu asoi ve thei to ni chuta chuan afa pate ro chuan anu apa local ati tamai ni chu anu hian heta hian mu chu nei ve chi lem no ma se afapa adu du po duang thala na soi theilo wina apa local thu zanrei to lampanga anril chu a hlau hle ni ome ma se hetianga thilthleng hnuah hi chuan engma hi an hria chhunzom talim lo thung anu dewa hian an kom thlang mai a cheng tlangwal pakhat
wal buang han ti mai thin chu kan unaupa boral tang hian thla do na liam tawng tia chuan zan rei to lampang anula rim chu anin lampanin a ho thla an in han kal thak do na hian kan unaupa te kot kaya hian chuk liam thla ka ngai nge nge ani chumi jana chuan wal buangan a soidanang hian da tam ila ka ho thla kha thlaieng khop maya kol dai vel te po kha atluanin chiang takin ka mu theya ka chuk thla zela kol dai ti hi cherual ti point khothen khata chuan an soi o me kan chuk thak na lampang kan ram chinami ho hi chu fai tak rual tak mai hian kan chok thavek maya fura zo tran to wangin akunga chan tak tak ma han chok vel bo kha kan du dan ani pakhat bok chuta tang chuan kan kom chak pa boral ta te huan hi an thlo fai thin ma wang na lang chiang khop maya an huan ton tir lampanga hian vokan hulna vok in vok pani an vulna thin hi aum boka heti lai hi chuan a boral lai an thlai chiana vela khan pakhat an tal to wangin pakhat bak vok vul hi an nei to chi alowa ka chuk thak zel lai chuan vokin kot thlaengina a chhun thei lai a chuan tuemo a chhip dom vung vung chunga kalam hoya loading reng hi kawa muta thut mai le sana ka bun chi alo na in ka hodona sana ka in khan dar som le chan ve pel towa chutiang huna chutiang laya mishing thlamuan mel loading thei chu tunge niang o tin chumilam chu hlauna po nei chung lovin ka hoi phei ve thuaya chiang deuh zo ka nen chuan a chipa adomna tanga a mai vela thisen luang thlangoi ngoi chu kan din na ain hlat lo bok nen ka ba mu chiang khop maya ngun thluk deuh zo ka nen chuan a maluk thakhat ve liam ta kan kom chakpa a thing thak tur a che sual a chhivit zong tak maya lungchunga inso hlum ta ina ain so dan mel nen khan chu pa mel chu ainang ka ti khop maya chuta chuan hlaunain miron man nga la kamul thi te chu ading hal ur mai nei chu engma po ka ngai tu man to lova karina chan rang nu tukin tlan lu khatuma kawa chuan step om thave dewa ma se chu step po chu zo to lovin kan kot chak lampanga chuan tum thlak thui mai chu ka du to engma ngai tu chiang man to hek lo le chutia kan zuang thla chu kan ko kim lampanga tlang ban kan siam thil tuai nge thatak maya kan phun chunga perek in chili ngei maya thir zai kan kil bea chuan ka shok tak mai hi ka zubat nok mai le nga la tu khum vo thor khopin le ya ka tla kari deuh chor ti lo chu engma ka hria chhun zom lo bok chutia kan thom vel hluia chuan kanu le pa te ano na mo hil chi alo bani nge yang rang takin an lo tlan chhuwa ka milo boy som vata lo ni heta hian kain so poi teu khop maya kalu te hi inen tir chi alo maila anare em maya are tak chung kha chu khulaya po ka tualim pe me lo bani ma se pathian hi tha tu nai ro chuan in soi sel na kanai zui ta em lo thung heta che sual hian wal buanga hi alo che sual teu khop maya alua nga na hi atu ka anan en po hian avut dur lai takalo ni hlova ambul chia khan tlemin khap khatvel point hantol le deuh se zong lunga tak khan atu khum chu avo chor om sia a thilo vek point ram tui leilowa om thei dir na tura lo ni wal buang na soyang hian dale tamaila ka chung de chuna tu ka chuan chutianga ka che sual thei chante min han zo chuan thup deuh takin ka man mo dewa karon tol pial tha tin kan soya ma se ka pa chuan kawa khian han tol na nu ma om box si lowa nang hi lawi nei nga iron tlan chhewa kan lo mo ati le tak zela chuan ka thilton chu ka pa bula chuan ka soi ta veka kanu le kan chung ko dang bulai ro chuan engma ka soi tu lem lo thung ka pa po chuan kot ko watanga che sualangin min soi sakta vel mai mai ani amai ro chu zandanga kalen chuale tumpoin zanrei lampanga ho hisap hi chuan nula karim point karim tangai mi alo thung midang hian antong vem ka hre hau lo nangin ka muang kha chu mu se patling eng ang phan chang po ni se an hlau lo big reng karing lo tin
valbuanga hian a thilton chungchang hi soi bok kanu thilton makcho kanu hi pavel takania driver ani nge mase tuna chuan leleta siama ama to ka aboi be thin khopmaya driver ani laya a thilton soi ho hi karan soi chhong ve donani ram huai chau thu rol thar chho tir kan nia vai khacho kan khodaya hian sipai tlang te ko hi kan neya chuta chuan inram to ma a ko chu a zau thaim emaya zana meite kan va chema hla te kan va sa nuam kan ti thei khop mai chutianga engma ngai tu lem lova hun le ni te kan chial lai chuan vai khacho kan chung ko thina aizol kal chu ngai tatlat maya aruk tak chuan ka peilo angreng khop mai ma se ka paina kal tura min ti tlata wangin ka kalta lom le mani chawakal kani boka ka man molo kher maya kan khuatang hian aizol hi a hlawe angrenga khati hunlai kha chuan mani to ka chakle huai kha kan la inti veya hlau ka nei ngai po ka shelo chutia aizora ka kalta chu ka duai rei ka zuk cham peka kapa chuan howat tura minti deuring awang chuan kan khona ma chuan ka chhota lom le zu chu ka hon chho boka mani tein konglaka ka thlile kar ka thina nuam ve takani chutia ka tlan zel chu kan khualu ma se hian khopa khata oma aming hi chu ka ta lang lo mayang chu khuwa ka tlan pel zo deuh chau tia chuan an khoda ya kongsira hian meiche pakhat hian milo phar tamai ni chu khatia ka tlan hunlai kha dar som pani le achan ve haringei toin karinga makati viang maya tunang huna meichia helaya le ngal engma anti lawange tin ka ngai tua milo phana zon ka thleng trep tia chuan ka motor lai chun ring chuan kongsira loading nu chu kan mit sira akonga chin hnuailam chu aum reng lo balo ni kan khuwa ka thlendon thleng khan kongkoi tina milo phara angayang chi a zelin arui chu are thadu ngei mai le hei mai hi ka tonala nilowa kan chung ko in tractor kan le ve dona aizo lampanin kan chukle ta lom le kan threnam te po le an du ve boka wangin an tlangwal kanau rual vel khan min zui thla ve boka kan lei fela athar chu khala lo nuamin kan khuwa thlen wat kan chak ngei maya ka kalmasa khan meiche pakhatina min phar to wang khan zan tlan chu nuam ka tilu tuk to lova ma se khothima tho khuwa chu kan lu to na ni mi pahni kani to boka tin kain phui chhona sa ve khop mai kan kho thenom kan thlen hian boina chu kan tok chhota hemitum hi chuan zu kanin lova kan har phim dun khop mai katlan masa kongko ya hian amma ke ma chawakal truma min phartu mei chia chu kammo kati chuan a fialo roi maya chutiang chuan amma milo phartu chu kammu chhole ta kanunga tlan la chuan engma mu ve der mai si lo kangai chu a thawak lova koi khat kan han tlan le chu milo phar le ta chak de main ka tlan ta pe ka lom le ka tractor steering chu ka control thei ta hlek lo maya minwan poitu chu anum ngei mai chuta a brake chu ka to wa karingot maya ka ding deu chot maya kanunga khan kanawa kha atlan ve reng mokati line ka mu zo ta reng si lo makkati lutuka ani la chu koi thum line ke ain alola tlan muang jok sia khatia ka boi chung khan engtinga chak takin nge katlan manang o tin ka ngai tu ani kadin na chon ka lo nga ka alo thenga enge omzia kanunga khan itlan ve char mokatia kati chu voile khata itlan wakani kha achakle chaklo te saniang chu kati moya alo ti samet mai boxi makkati nge mai chuta kalma yang tia motor sita kan chuang le chu la kan play chu amain arin thak zut tamai lo ni ka thiltawnte diklo bok nen kan nawa nen chuan motor chu kain khal thleng taringot mai ani